O levo in January ni somni sang ni somni pakhat ni lai ni kan lo chuang kai le ta a CNM kut chhuak channel chuan che bai du om ber kan bu ka cheu zanin atangin Mizo love story Kumtluang atan ti kan lo soidona abula changa top thlenga min lo ngaihhlut cheu Turin Kan sawm a cheu khuang choi thla ni a thla chu em maya a em ba ka hringfa te ta na chhor thlapui ani na dik tak puan chua tum ni om hrim chuan a mawi em mai ani lungleng thei tak tan chuan ngai o har ngiar renga tin lunglen shewak lo mi tan po chu thla en moi na tal chuan thil tam taka ngai tua chua tira chen khaten an nun hlui liam nu chui kirin an hmangai em te ne na an hlim lai ni te an chui kira hlim tak le lung kham nei lo taka in kwa riala an lo thlir to nu chu chhor thlapui chu khor takin an thlir ngoi mei bokani chen khatte la in chu khuang choi thla hleinga zan chu a thlon maya herliam tir phal lovin khoi lai dai fema emo biang in serial phun sep chungin lo thlir ve wanga chen khatan ero an hmangai em thina kut votin chatuan rama atir liam tak te nga in mitui an lo hru ve mek bokani ni e chu chhor thla pui chu chen khatan chuan chhor lo thla pui ani ma na le mani in chewa chu thla eng awanga an ri lai chuan sai pum khwa in pakhata chuan thla eng chuan omzia nei lo hle mai pulal roki mate ina chuan a fanumal nei chun lal than pui naw nei tur buai pui chuan an ri lai ya than pui hian naw anei voi khatna ni in a har hle nge ani reife naw veya atal nu chuan fa padu om tak mai lal ro pe ka tia an sak tak chu a hring ta a naute an ti fel nu chuan an khonaw chhar thiam pi pari chuan tap chaka meilum aya lo thu hne na chuan ente hei tu padu om deuh mai i nei ta a that reuh zia hi tlangwal mel thatak fel takala ni nge yang aron ti chuak bora pulal ro king a po chuan naute thlek vung pa chuan pailaya min ti za te reng nen min ti hlim tu ber tur te po alani mana alo ti ve chura ani la taka afanu lal than puin son an apai ti a hriat nia aza zia te in khom zai a rel lova len chwa zai a rel hek lo lai te an ngai tua chwa chuanin a om ve reng ani afanu nei chun lalpa laka a ro chan chu ti meya an om chu na ati em a mi zong musit din huna dinga tan chuan a fanu chu a phalmol lova anna tingoi chu chua po a chuangai lo reng bokani mi te po in ti em hian ani mo fa te hian pa te an lo ti za theile an ti hial reng ani thathum zeta liam le ta thanpui naw nei po a fel le hle to a eirong bol i lo le sek rek khoi te chu a pe le hle to ani ni kha chu zanria tur bua saina che mola a chung te ro chu an fe re dia ka chu tia a chen mol pa chuan anun lui kal ta te chu chui kir nia pa anaw chuat layam amutir trap thom chuan a suang ta no kha vela ta a khovel man laya bok a hnu kir le ta naute mun na kia nga chuan a zumu ve a naute a faduat lai chu a kwa ngoya abianga mitui tlaluang ngia chuan fopin mama o mate iwahan riang chuang tak em mi te chu an nu le pa ang chunga thlamuang takin an oma nu le pa hmangai na kutan a kuang kwa china sin ma se nang ve zong chung kwa zong a chung ko re thei ber bel tu a po son mi te musit phur sain moi lo pian ke inu chak lo tak hian ka en kol puitling theidon chem ni abianga mitui lo luang zoya mate min ngai dam ro o i hun local zel turam musin na te endon na te i tor tur zong te ka mulo ka sin o mate keima awanga i tor tur zong hi ka don ngam lo o in chira siam that thei chu ni se ti ema ba bai vai chuan i lo piang chuak lo tura le alung chiat zwal pui a hri khang nu chuan a ei rel lampo ngai to lo chuan a fapa chu khuma mut pui ta le a hun liam nu te chu thanpui chuan a chui kir nepa a fa pa lo ni ta
lal char liana nena an nun hlui te chu a ngai tua kira ka hmangai che than pui in khuwa nge hian kana yang che tia a hmangai na mit meng moi tak ni a hriat te chu a mit thla lo lang war wara ma se chu bum na mit meng lang thei chin chi a moi chuan a thin lung kong khar chu a chhun hong ta si a hmangai bia thu a hlan zo zai tele rin om tura in tiam na zong zong te chu a der vek alo ni chu a taksa nei sak du wang chawin lem ang alo der ani chu le thanpui chuan mipa te hi zong an nun alo wa rongin an fin kan lo wa chel lo em an se thei a piang se tumin an phi ruaya meichhia ti chia tum reng rengin an man hlel ani hi o kanulat pui ka thian tam tak hian he ka dai ang bum na thang hi an dai viang ti ka va hlau em atimol mola mami harte idam sam loem ni tun ang huna te imut tak chia mei kha ifa pa po ngai na shelovina tala tal kha e kanu in lo hong to ni mo nau te ka mut puya ka lo mu hil pal dei pe ka ni hi in thiam lo deuh chuan han ti a nau te chu pachung a erel chu a chhun zom le ta than pui chuan ei rong bol te pe ta boka cho ei zai an rel ta a thanu piro chiari hi nu zau deuh mei le thil chi zet mei hi ni a than pui lo tho chuak mit pui luk po chu a hmu mai hau lo mei mami I chap ti ka hria khongai takin I tra chan min han hril te an ti a kanu tunge ka chap ti hril che min lo hmu an om elo ti in than pui chuan anu chu a zot le tha a tuma nan hmu lo che ma se ka hria ni vo in lama thil lom om lo hria ti nei em ni a han ti non le a than pui lam chu an hoi thap mai a chan tak mai lo awang chuan apa chuan ni e mami min han hril ve te khai chungkwa chu thil engkim anin hril vek nga ye in hriat chian ton na le in ngai sak ton na hian chung khat chu min phuar khom tlat ani alo ti ve chu chura than pui chuan a hmela a chapani ti hriat khopa alo om man chu poi ti hle a ti chuan anun hlui liam ta in anun a vuak le dan le afa mabak thim lutuk ziat angai tu awanga chap ani thu te han a soi ta vek meya thanpui thil soi lai chu khongai ti hria tak hian an thlir thap hloma ka thil lo ti sual awang khan ka in chir em a ko om dan ten om tak awang khan keima po hi ka in ten ani siam that thei ani to si lova ti in an tho hala piro chiari chuan mami chung thil liam hnu te chu thenghil tum sham zok te I thil lo ti lo dik lo zong te kha in chirin siam that du mala a thei to lo tuisik bua aru le thei to lova nun hlui liam hnu au kir thei to bo khek lo a fing ber atanga a ber thleng hian kan nun kho chiar dana in chui pal lo kan om hleinem kan in chui pal na dang ani mei chu wangin I hun lo kal le zel tura in chir le na tur thil iti to lo nan I fim khur to zok don nia ti in anu chuan an hnem ve mola pulal ro ki ma po chuan ngoi a chu thei ta bik lo ni e mami inu soi kha dikani kan ti tur ang chu kan ni zo vek to lom kan tong buak pon min nan hu zor tok to e chu wangin kan chan to ka hian lungoi zir to zo kang u adika dik chuan hetia ngai lo om tak na chan po hi inu ne na kan thiam lo hi ni ma zokin ka hrian ngai lo mi khwal sumdong ne na khati taka in kop po kha kan mureng chewa khwa khir emo zil na chang po kan shelo che ni kha chulam zong a to ke tunari chuan apoi mo ta ber chu engtin nge ifa hi puitling takai en kol chwa theyang ti hi ani ata a thanpui u fam ki ma hi chu mani tlatatla chong tam lem lo ani a hemi chuma engma lo soi ve lo po hi thil ma ni hau lo mai lo chong ve nga se zong thil ma ka tling nge don chok ani hun le ni te chu
a chatuan danin a herliam zela tuna chuan kumthum zet alo ral le ta reng mai laro pe ka po no pang harwang ni in atong thei fu to a du lo nei mi alo ani ba ka no pang mel thatak ani reu awangin milom a hlo hle a an in chung pon an lim pui ber ani rewa apile pungat phei chuan tu mu masak ber an ti taka aduat hian han duata puyan tuala chai ve chang te hian an in chung chu ruak hwain an hre ve thin than pui po anulat lai tluk zetin ati sa amoin ati tuai a thale to a ril ru ve em le ril ru ha na anei te chiam lo bok a mel mu anuam hle anulat lai ai khan anu thloi nu hian a thade zokin ka hria tia tlangwal then khatin an lo soi sap po chu an dem om lo ve khwal khwa atanga local te tan phei chuan nu thloi ani chu oi har hle ome ni e rim tu po anulat lai ai ma in anga ome ma se tlak tum tu ma piang chu an thlon ma ni mai na lang moi takin hei isha tangin fa pa nei ka ni a ka trol pui thak anga ani pashon shon atan zong ka lai na dewe ti in a nial fan chin ole alo top le ta a min lo ngaihhlut bung hni na lo chhuak le tur min lo ngaih thlak sak le theu turin kan sawm bok